Alpha Mizo Production YouTube channel entu leh ngaithlatu zawng zawng te Sunday chibai kan buk cheu a, kan hriat angin vawiin hi November ni 13 Sunday a ni a. Tun tumah hian US midterm election chungchang leh tunlaia Zoram titi luah hne em em tu naupang pakhat answer paper chungchang David Sailo ziak te kan ngaithla ho dawn a. US midterm election chungchang hi kan tarlang fo thin a, kan hriat angin vote chhiar zawh a la ni lo a, news kan ngaihthlak thin te hi vote chhiar tawh china an dinhmun te a nih thin avangin vote hi chhiar mek zelah thil hi danglam reng thei a ni tih erawh kan hriat tlan theuh tawh kha. Democrat ho ten Senate an thunun dawn ta a, Republican GOP zingah inpuh tawnna awmin an ngaihdan a phir mek a ni. US midterm election chungchang kan ngaihthlak tur buatsaihtu hi Pu CT Lalrinawma a ni. US midterm election result chhiar mekah Democrat ho ten Senate an thunun dawn ta. AP, ABC News te ziak danin Senate vote chhiar zawh takah Democrat chuan seat zaah 50 turah seat 50 la tawhin Republican GOP ten seat 49 an la ta. Vice President Kamala Harris chuan tiebreaker-ah thutlukna vote a neih vangin zaah 51 ta ni ang. Georgia State-a Senate seat erawh Democrat Reverend Raphael Warnock zaah 49.2 leh NFL player lar Republican Herschel Walker zaah 48.9 ten vote tla atanga zaah 50 an hmuh phak loh ve ve avangin December ni rukah inthlan thatna runoff an nei ang. Georgia la turin Democrat leh GOP an inbeih viau rin a ni. Georgia chu Democrat ten an lak leh phei chuan Biden admin a kal tuang pur thei dawn niin an ngai a ni. Senate hi Republican leh Democrat ten thunun tumin an bei nasa hle a, Republican ho ten Senate atan bik pawh Senate Minority Leader Senator Mitch McConnell chuan Senate leadership fund atangin US dollar maktaduai 230 a seng a, Democrat in US dollar maktaduai 155 an seng niin Open Secret chuan a tarlang. Nimina Nevada State-a Senate result-ah Senator ni lai Democrat Catherine Cortez Masto kum 58 chuan amah khingtu President hlui Donald Trump-a thlawp Nevada State Attorney General hlui Adam Laxalt kum 44 chu a hneh a, an inhnehna hi a tam lo hle a, vote sanga vel chhiar loah Cortez Masto 48.7 niin Laxalt 48.2 a ni a. Chak zawk tur hriat a har viau laiin a tawpah Democrat Masto hian hnehna a chang ta a ni. Masto chuan a chak hnu lawkah Twitter-ah Nevada ka lawm e tiin a rawn tweet a ni. Laxalt hi Trump, Texas Governor Ted Cruz leh Florida Governor a tling Ron DeSantis te pawhin an campaign pui a ni. Hetia Cortez Masto-i rawn chak leh thei hlauh hi Democrat hote tan chuan vanneihna ropui tak Senate thunun theihna tur a nih avangin an thawpik tak an thaw huai ngei ang. Cortez Masto hi Latino, Latin ami, US Senator hmasa ber a ni. Election atan US dollar maktaduai 47 vel chengin a khingpui Laxalt chuan US dollar maktaduai 13 vel zet October thla khan an seng dun tawh niin Open Secret chuan a sawi. Senate Majority Leader Democrat Chuck Schumer chuan American mipuiten Republican Make America Great Again, MAGA, firfiak taka kalpui tumna chu an hnawl zia an ti lang a ni, a ti. Republican ten campaign vawr tawpah boruak an nei tha viau nain campaign tawp karah Barack Obama, Bill Clinton leh a nupui Hillary, Oprah Winfrey, Chuck Schumer leh a dang ten Senate atan an campaign ngawrh bawk a, a tawpah Democrat ten hnehna an chang ta tho a ni. Democrat Senator Mark Kelly chuan Trump-a thlawp Black Matters chu Arizona State-ah hneihin Pennsylvania State-ah Democrat Lieutenant Governor John Fetterman chu Trump-a thlawp. Surgeon, celebrity Doctor Mehmet Oz a hneh a, hei hi Republican chakna bial him a ngaih thin Republican Senator Pat Toomey chawlh vanga bial ruak a ni. Reverend Warnock leh Walker te inkhinna December ni rukah Warnock a rawn chak hlauh phei chuan Democrat 51, GOP 49 a lo ni ang a, President Biden atan hun rangka chak niin Federal Judge, Supreme Court Judge tur thlengin abortion, Social Security leh thil dangah Biden admin thil tih a awlsam phaiin a tlang thei dawn a ni. Democrat ten House an rawn thunun theih hlauh phei chuan US Congress, US Congress hi Senate leh House sawina a ni, a pahnih hian an thunun dawn tihna a ni. Cambodia rama zin mek President Biden chuan Senate an thunun thei chu a lawm hle tih sawiin tunah Georgia chauh kan thlir ta, chutah pawh a tha lam ka beisei a ni tiin chak chhoh a inring hle. Biden hi US ASEAN Summit ah rawn telin Secretary of State Antony Blinken pawh a lo tel a ni. Tunlaiin ASEAN Summit chu Phnom Penh, Cambodia khawpuiah neih mek niin Chinese President Xi Jinping te, Ukraine Foreign Minister Kuleba te pawh an lo tel a, ven himna an uluk avangin Phnom Penh khawpuiah drone lam chi leh phalna chin bak boruakah thlawhna thlawh phal ni lovin helicopter pahnih chu Phnom Penh khawpuiah an thlawk kual reng a ni. Republican zingah an beisei leh tum anga an chak tak loh avangin mawhphurtua inpuh tawnna thleng mekin candidate quality that tawk loh vang te an ti a. House member leh Senate turin boruak a dang hlek a, Senate chuh turin kum 30 mi nih a ngai a, House chuh turin kum 25 a ngai a, President chuh turin kum 35 tal nih a ngai bawk a ni. Tunah Senate Minority Leader McConnell thlak duhna te, House Minority Leader Kevin McCarthy thlak duhna te awmin Republican hote hi an party chhungah ngaihdan a inhmu lo tan chho hle a ni. House thunun turin vote tla hi Maryland leh California bikah postal ballot la chhiar mek zel niin kar lehah result kimchang hriat theih an beisei a. Tunah House seat 453 ah Democrat 206, GOP 211 niin House thunun turin seat 435 ah 280 hmuh a ngai a. Republican hian House erawh thunun thei an inbeisei a, Governor, State Chief Minister ang deuhah Democrat 23, GOP 25 a ni mek a ni. Senate inthlanna ringawt election day ah chauh US dollar maktaduai 900 vel an seng niin CNN chuan a puang. American mipuite hian inthlan luih luih hi democracy ram ropui tih takah nuam an tiin basketball infiamna an hlimpui tluk zetin an hlimpui niin a lang. David Sailo thuziak ngaihthlak chhunzawm ang a ni lovang. Pawl sarih chiah a la zir a, hmeichhia a la ni zui. Ram rawktu a sawi dan leh a hriat dan hi a fiah kan ti dawn nge a chiang lo hle tih sawi teh ang. Enge naupangin a sawi? Ram rawktu nih theih dan naupang sawi chu pakhatna, hlep ngah lutuk te, pahnihna, ram hmangaih tak tak ni loa ka hmangaih tih te, pathumna, ram rawktu tih kan hriat theihna ber chu Pu Zoramthanga hi en tawp ula in hmu ang tih hi a ni. A chhanna hi an note-ah a tel lo va, an zirlai buah a tel lo tih a chiang hle bawk a, mahni ngaihdan liau liaua rilrua awm ang angin a chhang tih a chiang hle. A chhang dik lo bawk. Kan hriat hi chu a ni lovang. A ni thei lo. Mipuiin Pu Zoramthanga kan tih hi chuan ram a hmangaih a, hlep a ngah lo. Ram hi hmangaih lovin ka hmangaih ti kur zut chi. Mi kam tam a ni hek lo. Amah hi en tawp hian ram rawktu tih hi a fiah lo lutuk. Nuai zakua vel a kawl pawh a chhungten an kawl tir tih court in an rel fel thlap tawh a, sawi sawi a tul lo. Chhungkhat zinga parin kai ber pawisa kawl tir tura rin tlak a ni a, sawrkar sum enkawl tur pawhin rin ngam sak a ni kan hriat Pu Zoramthanga hi chu. Chu bakah Mizote kan rinawm loh em avanga vai mi rinawm hnathawk tha kam rul a, Zoram hmasawn nana chhawr lui ngam sak a ni a. Zoram leh Mizote hi min hmangaih tak tak a, an party manifesto lamah ram leilung fa duhsak tih pawh ni rawh sek sek. Mizo contractor te aia hnathawk tha, vaipa, ram hmangaih vanga chhawr ngam tlattu a ni a ni a, kan tan tur a ni. Vai doa ram mu ngam a ni a, vai chhawr dan a thiam zui em em tih kan hriat sak tur a ni. Ram hmangaih rum rutna avanga kam rul a, a bu Mazumdara te pawh hmang tangkai thiam tlat a ni a, he naupang hian a hriat thelh. Kawng chhawng te, lei verh te, nuai thum te hi a sawi ve mai mai lo, a ti tak zet a. Cheng Singhnih leh Sanga te hi sawi nep sak chi a ni lo. La kal zel tur, inthlan zawh hnuah pawh la rulh chang chang tur a ni, an ti mawlh mawlh a, awih tur. Kan hriat Pu Zoramthanga hi chuan thil a sawi mai mai lo va, Minister puitu hmangchang hre em em Pu Robert Romawia tawn hriat nga em em in a tawiawm tlat a, a fuih a, a khalh ngil zui bawk a, i ring ngam ang u. Zilh loh fa, he nau exam chhahna ah hian naupang rilru thianghlim rual lekin hetianga ram rawktu a rawn hrilhfiah a, en tawp tur thlenga a rawn kawh hmuh hi. A tih dik loh bakah hrilhtu a nei a nih loh chuan naupang rilru thianghlim thleng thlenga hetiang chhanna lo awm ta hi kan hriat Pu Zoramthanga hi chu a ni lo. Ngaih tha takin awm se, Pu Zoramthanga dang a ni hrim hrim ang. Vote pawh a la nei lo va, ngaihtuah thiam tura kan ngaih loh te thleng thleng pawha hetiang a rawn sawi hi naupang a thusawi hriat fuh loah ngaihsak chi. Zoramthanga dang an tam, Party worker zingah an hotupa ber emaw rawn ti nghal chat a, la na em em an awm zui a, rawn vau titih duh nghal. An zirtirtu thlenga tuar se tih duh em em an rawn awm nghal chat chat a. He naupangin ziaka a chhannaah hian mi rintlak, zui tlak tia inzui mek, infak mek Pu Zoramthanga hi chu a ni lovang. Saser emaw, dawrkai emaw, an khua a mi a nih rinsak rawh u. Tinge a ringngamtu ber tur ten in pu ber in rawn ngaihbel chat ni, keini aiin in ring zawk si a. Pawl sarih lek thuziak hi nangni tluka in pu a ni lo tih chiang tur in awm chuang lo. In lo inngaihbel nasa lutuk hian a ring lo tute pawh min hruai sual lek lek a nia, tlipna Pawl sarih lek naupangin Pu Zoramthanga hi en tawp ula in hmu ang tia a sawi. Pu Zoramthanga hi ka hmu chak ngawt mai. Pu Thangthuaman social media a mahni nihna tarlang ngam lova mi sawisel chingte thu awih lo turin comedian search ah rem leh rem lovin a sawi tun tun mek.